Voina kan thu pui tur chu isua in sorbing ti ani mathai bung som pali chang som pat thum atanga kan chiar chuan isuan mi pui sanga a hraile petera tui chunga akal chungchang kan hua he than thu ngai nom takatang hian zirlai poimo tak tak mai zir chua tu ra oma chungte chu kan en hodon ani ama sabera chuan har sat na tok thei vek kan ni ti ani zirti te khan isua thilti ro pui tak tak an mit ngei nan hua chu mi nu a chuan galili tuipui a chuan longa anchor chuaka chuti anchor lai chuan thlipui a lo tle a tui phone le thlipui na takara chuan long chu pil mei thei din huna adin pha ta ni an tum ai rei tuipui an oma da ka riat ve lai chu an na chan him nan an lo be to ani kha hun she om taka khan zirti te rul ruwa enge om ta angle SDA Bible Commentary volume nga na phek zali som paruk na chuan hethian in zia kani khatilai hun khan zirti te khan thimai tura ai ngai awangin an hlau hle a za nai nan khata an beidonga lau nai nan khata do theina an nei lova rin hlel nai an khat bokani ti in alo zia kani zirti te khan an thil ton kha an hre thiam lo hle ni ama lokin isuan thil ro pui tak tak ati an mit ngei nan lo mu a ma seng tuna an thil ton awang chuan an ril ru a chi aya lau nain an khata an rin na chu fi ina oma chu tikara chuan isua in sorbing chu a har hle ani kanuna hian pathian khongai na kan dona wangin hun chin chia thak kan theng hin ngai mia lo tur hi kan tong theu to in ka ring ani ma seng chu tia hlin taka kan omlai chuan achang chuan har sat na thlipui a lo tle thina chung te wang chuanin chung thil lu tok tak tak te hun lu tak tak te chu kan theng hil fo thina ni chu thim kara chuan kalna tur shelowin bai vai takin kan om thina zirti te angkhan kan lo chawa zak takin kan oma kan beidonga in chirnai kan khata do theina kan tla cham thina ni engwai nge chung tiang ang har sat na chu har sat na chuan chung ngai tu na thalo tak tak te chu kan ril ruwa lo lu thin re pathian in min lo kai hruai to thin na te kan de thei hil thin awangin zirti te thil ton angkha kan tonga beidong takin kan om thina kan nuna har satna kan tok thin ani hun har sa le shema po beidong lowa kan om theina tur chuanin pathian in min lo kai hruai to na te hi kan hriat chu fo angaya chung te chu kan nun kai hruai tu tan kan mang hlo zok tur ani apani na chuanin tranpui na hi isua tang alo kalani tini zirti te kha han enila an nun na chan himnan na satakin an beya thina satakara chuan longpo chu an du angin an control le theilo ani chutia boy taka an omlai chuan an rin lo dewin isua chu aron langa atira zirti te chuan isua chu tunge ani ti an shelawa an hlawa ram huayemo an tia amaro chu isuan an ma ni chu aron thlamuana aron benghalani thlamuang takin omro keima ka ni lom lau su utiin isuan o aron nei ni chutia isu an mu ta ka chuan zirti te chu an thlamuang ta ema an har sat na te po chu an hre chang ta lo zok ani zirti te thil ton kha han thlir le tila an omna kha vaw kamatang a hlato hle a chu wang chuan be seina an nei chaw to hle ni chu milai tak chuan isua aron langa zirti te rul ruwa chuan be seina te huai sen na te thlamuan na te aron thlen ani mihring te hian har satna tok thin kan ni a kan chung te wang te kan kop puya wang te kan thian te wang te damlo na wang te sum le pai tlak cham na wang te tlin lo na sang awang te le thi na wang te tin thil sang awang ten har satna kan nuna kan tok thina ni heng tiang huna hian Christian te chuan kan hriat reng tur chu lali suwa Krista chu kan ban phak mea aron in hung naya tin chuta chuan ama kan in sorbing chuan chelna le thlamuan na mihring ten kan nuna kan mamo em chu aron thlen don ani ole apathum na chuan
insua in sorbing tur kan ni ti ani Petera chanchina tang zirlai poi mo tak mai atop bernatan han zir chua kadua tui phone but kara po khan Petera chuan isua kha atrianten ti na chang an hriat lo kha atitlat mai ni chu enge kan ti chuan isua hena tui chunga kalve kha adilani adilang tak chuan isua chuan aphal sakta ani kha Petera hun to ton poi mo tak mai kha han bi chiangila longa tang khan rin na in apen chu angai ni arin na chu ato achak tok lo chuan tuya khan pil thei ania rin na satak anei atul ti na ani chu Petera chu rin na in longa tang chuan apen chuaka tuya chuan akal ve mai ni tuya khan an kala lali suwa Krista a en reng kha chung khan chuanin tuya khan akal theiani amaro chu tui an rapa chuta chuanin an hoileta athriante entin nge athil ti mek kha an ngayang ti a an hoilet khan isua en lowin mundanga amit an len khan tuya apilta ani kha khatia mundanga amit an lena angai tu na kha athrian tele ama ain sorbin tak khan arin na chu ti dalina lo oma arin na chuan athil ti theina a hlawa isua in sorbing lovin athrian tele ache vela le ama khan ain sorbing awangin tuya apilta ani Petera chu lau nai na khatta a isua tran puina dil mai lo chu thil ti thei engma dang anei lo ani Petera tumber chu isua hena kal ani a tui phone kara po isua naya omkha adu ani maseng angai tu na khan avela thil danga le ama a ei sorbinga chu chuan achunga thil du omlo alon thlenta ani Petera hun ton ang hi kanuna kan experience ve to em Petera din huna hian kan ding ve me kemle ole voina hian kan in sorbing na tur chu kan hreve kani kan tumpo kan hrethewani kan gai tu na chu isua kan sorbing lo chuan kan rin na po ti achak thei don lo ani ti te po kan hriani ma se mi tam tak chuan kan ngai tu na chu isua sorbing lovin he khovela kan sorbing na sazoka chu wang chuan kan nuna tlak sam kan lo nei pha thina suala kan pil a isua tran puina kan lo ma mo thina ni amaro chu Christian te kan ni angin voina kan hriat tu chu he pathian mangai na hian entika ma min kal san don lo ani ama kan ngai tu na te kan sorbing chuan kan vela thlipui te tui phone te po lo thleng ma seng isua himna a om ani ti voina hian kan hriat thar apoimo hle ni chu wangin Petera ti ang khan kan ngai tu na te chu isua sorbing leila isua hena tran puina idilang u Petera po khan chu ti a isua khan aron tran puyani SDA Bible Commentary volume nga na pek zali som pasari na chuan hethian alo soyani thlemna in kan thlarau nun ati boy atanga chan chuak tura ti takzeta tong trai chan na chu pathian atanga ti khotlain a om ngai don lo tia hian kan chiang turani ti in alo zia kani tranpuina kan dil phot chuan lal isua Krista tranpuina hi kan hunghal don ani kan rin na chu isua kan ha tlat chuan lau tur engma voina hian kan nei lo a khongai na le athil ti thei na chu kan hne na a om renga amaro chu keima ni zo khian achang chuan mun dang kan lo entry na khovela kan lo in sorbing trina chung tenga kan in sorbing a thil dang kan lo in sorbing chuan lau tur kan nga em ani amaro chu lal isua Krista kan in sorbing chuan kan vela lo om po lo om ma seng lal isua Krista chuan chung la om laka chuan min chan him don ani ti hi kan hriat apoimo ani kolasa bung thum chang khat na le chang ni na chuan hethian lo in ziaka chi chuan Krista hena kai thoin om ve to chuan chunglam pathian dinglama thu Krista omna thil omte chu zong ro u chunglama thil oma te chuan in ri ru ngat tlat ro u leya thil oma te chuan ngat lovin tini
chung lama chuan enge om kan ti chuan lal Isua Krista oma chuta chuanin kan rin na kan ngatanga kan rilru kan ngatanga chuta chuan kan in sorbing apoimo a leya thil oma te kan in sorbing chung chuan he khovela hian hlau kan nga hle ni ole kan nuna hian hun chin chiatlak special le poimo big ne kan du emle chung tiang kan du ani chuan kan in sorbing na tur kan hriat apoimo a voina hian lal Isua Krista kan in sorbing turani petra chuan chu atia lal Isua Krista khan amang anna tang khan achan chuakani ti kan hria keini pon chu kan ti ve theya voina hian kan tana poimo ber chu lal Isua Krista kan in sorbing ani pathian in athu te malmin som sakro se